Israel fate kha Aigupta bawiah, Aigupta ramah khan kum 430 zet mai an lo tang tawh a. Tichuan Aigupta ho tih duh dahna te an mang ang em em a, tichuan Aigupta ho tih duh dahna avanga an mang ang au aw kha Pathianin a lo hria a. Mosia hmangin Pathianin Israel fate chu Aigupta ram atanga hruai chhuah a tum a. A thawnthu a tawi thiangin kan sawi zung zung a nih chu. Tichuan, Pathianin Mosia hmanga Israel fate Aigupta ram atanga a hruai chhuah dawn khan thil mak tam tak tiin Faro thinlung a tihkhauh tlat avangin Faro hian Israel mite hi a chhuahtir mai duh ta lo va. Tichuan, Pathianin tihdan dang hmangin Aigupta fatir thihna hmanga hrem a tum ta a. Tichuan, hei Bible ka rawn chhiar ta chiah lo a, Exodus bung 12 ah chiang takin chu Aigupta ram atanga Israel fate an chhuah dawn a. Kalhlen kut a buatsaih sak dan te, Aigupta mite fatir thihna kha nimin ning ka hria, kan speaker hnen atang pawhin ne kan ngaithla tawh a. Aigupta mite fatir thihna hmanga is nge ni Pathianin Israel te a hruai chhuah theihna tur hmanrua a nih tawh avangin chiang takin Exodus bung 12 ah kan hmu ta a. Aigupta rama fatir thihna ah chuan, chu fatir thihna chuan Israelte a huam ve loh nan leh Israelte an tel ve loh nan leh an him theih nan Lalpa thupek angin Israelte hian Beram pa, Beram pa hmel hem lo, chu Beram thisen chu kawngka biang tawn tawn leh kawngka lu chunga tatin, Beram sa meia rawh hmin eiin a pheikhawk bunin hmanhmawh takin a tia Beram sa ei dan tur zawng zawng pawh Exodus ah khan a lo ziak a. Chutiang chuan Pathianin kawng a lo kawh hmuh a. Kanaan ram a hruai luh tichuan chung zawng zawnga chu chipchiarin ka sawi hman dawn lo a. Chutianga chu Pathianin Israel fate Aigupta ram atanga a hruai chhuah dan kawng a chu a ni a. Tichuan Kanaan ram ramtiam Pathianin Israel te a hruai thleng a. Tichuan Kanaan ram an thlen hnuah chuan Aigupta rama fatir thihna in a kal hlen hriat rengna chu urhsun takin Israel fate hian an hmang thin a, kal hlen kut an hmang thin a ni. Chu Pathianin chu fatir thihna Aigupta mite thihna lakata a kal hlen A humhim avang chuan Kanaan ram an luh tawh hnuah khan kha hun hriat reng nan leh an lawmzia lantir nan khan urhsun takin he ni pual hian hun an hmang thin a, chu chu Kalhlen Kut an ti ta a ni Israel fate khan. Hei hemi chungchangah pawh hian nia tawite kan let leh lawk ang a, i Aigupta Rama Israel fate an tang. Pathianin a hruai chhuah dawn khan ha kawngka biang tawn tawn leh kawngka lu chungah beram thisen tat turin a ti a. Chu chu kan ngaihthlak kan speaker hnen atanga kan ngaihthlak ang khan i Pathianin kha kawngka kha a hai palh a hlauh vang lam ni lovin Aigupta rama tang an nih avangin Aigupta mite zingah Pathian fa Lalpa chhinchhiah an nihna kha an tar chhuak ngam em tih lai taka kha Pathianina a hriat duh a ni a. Tichuan, heng rawngbawlna te hi nakina in faten enge a awmzia an la rawn ti dawn a tia nih kha Israel te kha Pathianin in faten he rawngbawlna hi enge awmzia tih an la rawn zawt dawn cheu a. Chutih hunah chuan Lalpan Aigupta ram ata min hruai chhuak a, Aigupta fatir thihna lak ata min kal hlen a ni tih hi in fate hnenah in la hrilh dawn nia tih kha Pathianin Israel mite kha a chah a ni. Vawiinah hian chutiang chu eng nge ni an Pathianin a tihtir ang kha an ti ringawt lo a, an fatena kha an rawngbawlna leh kha serh leh sang awmzia kha an rawn zawh hunah pawh a hrilh thei turin A awmzia man chiang turin Pathian khiah khan a duh a. Keini pawh vawinia kan rawngbâwl mekna hi kan tu, kan fa ten hei hi enge awmzia an rawn tih nia. E, Lalpan Aigupta ram ata Zentel thuthlung ata min hruai chhuak ta a, fatir thihna ata Lalpan min humhim a, chu chu Israel te kalkawng kha a nih avangin chu kawng chu vawiin niah hian a takin min zawh tir ve ta a ni tih a kha vawiinah he kalhlen kut buatsaih kiltute, Sacrament kiltu zawng zawng ten a thara kan hriat a tul a ni. Tichuan Isua Krista khawvela a lo kal lai khan Juda ten a urhsun takin kha hun kha an la hmang zel a, Israel te khan kha hun kha urhsun takin an la hmang reng a ni. Mahse Isua a lo lang a kha, kha dan thuthlung Israel dan thuthlung thlaktu tur a nih avangin Juda te kalhlen kut hmanna ah khan kha khan awmzia a nei tawh lo. Tih kha rawn ti chiang turin amah pawh Jerusalem kawtthlera kha an kut hman mup mup na tel lo khan pindan thianghlim pakhat Marka nu pindanah khan zirtirte nen mi hriat loin tu khawkha pawhin an hriatpui loin nge ni zanriah an lo kil ta a. Chu chu a awmzia chu mi tam tak ten dan anga kal hlen kut an hman mup mup na lamah Lalpa a inpuang ta lo va, tuma hriatpui lo a pindan thianghlim pakhata Isua leh a zirtir ten zanriah an kilna lamah khan Lalpa a cheng a. Tichuan he rawngbawlna hi kha tunah pawh chhang Krista taksa aiawh atan chhang kan sem a, a thisen changtu kan nih entir nan uaiin kan sem a. I refreshment Hmawmsawm ei leh in satliah a ni lo he thil hi. Awmze nei, Pathian ina a mite tana a buatsaih thil awmze nei leh thil ropui tak a ni tih laia hi Kohhran hoten kan man ka duh a, kan ngaih thu tak pawh hi ka duh a ni. Kohhranin an ti a, ka kil ve satliah ang ringawt thinlung pu kan ni ang tih ka hlau khawp mai a. Thinlung zawng zawngin, ngaihtuahna zawng zawng nen he rawngbawlna hi kan luhchilh a tul a ni. Chu chu he Sacrament kalhlen kut kan tih te lo chhuahna bula chu Israel fate Aigupta ram atanga Pathianin a hruai chhuah atanga kalhlen kut lo chhuak Khami kal zelin a rawn hrin chhuah kha a ni tih te pawh hi hre thar ila. Kan rama Kohhran lian vawiin thlenga Sacrament la buatsaih mup mup hian a lo chhuahna bul an ngaihtuah ngai lo. Min hriat reng nan Isua'n ti thin rawh u tia chu thil te chang chawi chuan kum za tel kan unaute hian an kil tawh a. Keini chu Israel fate ram hlui atanga ram thar Pathianin a hruai chhuahna tur chhinchhiahna a ni tih vawiinah hian tichiangtu atan Lalpan he thil hi min pe a ni tih te pawh hria ila. Tichuan, Kohhran hmasa hnuaiah chuan kum bithliah te awm a, dan zawh kim te ngai a, chutiang chuan he sacrament kil tur hian an lo inthliar thin a ni. Amaherawhchu, He Sacrament he kalhlen kut ruai thar Lalpana min buatsaih tirah hi chuan kum bithliah a awm lo a, Israel fate chhinchhiah nana min pek a nih avangin Pathian fa tlanna changtu Krista thisen thuthlung thar a kaihthawh zawng zawng te chuan he Sacrament thianghlim hi kan kil Pathianin a lo phal ta a ni. Tichuan a awmzia a hi ril deuh mai a nia he thil hi thisena inhrin nawnna a ni. Kha kalhlen kut Jerusalem kawtthlera an hman mup mup a mi sang tam tak sing tam takin an hman mup mup laia pindan pakhata Isua leh a zirtirte an lo awm khawm khan thil naran an ti lo a thisena inhrin nawnna Nihna thar inhlanchhawnna a nih avangin inneihna a nia, Krista nena inpumkhatna a an luh avangin vawiin nia kalhlen kut sakramen uaiin thar buatsaih changtute hi chu Krista nena inneihnaah kan lut tih a entir a, thisena hrinnawn kan nihna a entir a, inneihna thuthlungah Lalpan min hruai lut a ni tih kha vawiin nia kan thil ei leh kan thil in khan a entir tih te pawh hi i hre nawn leh ang u. Tichuan, ka Bible rawn chhiarah khan, Johana bung sawmpahniah khan Isua hian, Ka thil sawi ho zawng zawng hi keima phuah chawpa sawi ka ni ngai lo. Ka duh a sawi pawh ka ni ngai lo, min hrilhtu leh min sawitirtu keimah a awmin sawi rawh a ti apiang hi ka sawi mai thin a ni a tia Isua hian. Chu chu Mathai bung 26 ah khan he i. Zanriah an kil ho lai khan ka hrilh a che u, ka pa ramah nangmahni nen a thara ka in ni a thlen hma loh chuan he grape hrui rah ami hi ka in leh tawh lovang tih Isua hian a sawi a ni. Chu taka chu helai Johana bung sawmpahniah khan khang a thil sawi kha a duh a sawi pawh a ni lo. Keimah phuahchawp a sawi pawh ka ni lo a, keimah a awm hian min hrilh apiang hi ka sawi mai thin a ni, a ti a. Chu chu khawngaihna thuthlung hnuaiah hian amah leh a sawi tirtu hi kan thliar hrang thiam lo a. Isua Krista kha a tawtawrawt a sawi a sawitu a ni a, amah a Krista thu awm kha a rawn puang mai thin Isua hian. Chu chu khawngaihna thuthlung hnuaiah hian kan hrethiam thin lo a, vawinia chuan keini chu kan van nei khawp mai a, hriatna turin kan mitte kan bengte min hawn sak a, min tihvar sak a. Tichuan pa ramah nangmahni nen a thar ka innia thlen hma loh chuan he grape hrui rami hi ka in leh tawh lovang a tih a pawh chu a pa ramah a tih pawh chu engtikah nge tih kha Khawngaihna thuthlung hnuaiah kha chuan kan bo fai ta vek mai a, nangmahni nen a tia pawh chu tute ho nge a sawina tih pawh chu kan hre thei ta mang miah lo a ni. Mahse vawiinah chuan hei pa ram a tia hi ka sawi duh lai taka chu a ni a. Thuthlung hi Pathian hian Zente leh Israel te hi a inchhawkin hun a buatsaih sak a. Tichuan, dan sawm thuthlung kan tia Israel te dan sawm hmanga a enkawlna kha van khatna tiin kan sawi mai thin a. Tichuan, chu hun chu kum sanghnih a ni a, chu kum sanghnih a lo liam chuan khawngaihna chanchin tha Rawn hawngin Isua rinna thuthlung kha kum sanghnih hawn a ni leh a. Chu Isua rinna thuthlung kum sanghnih pawh chu vawinia a lo tawp leh ta a. Tlanna thuthlung thar Krista thisen ni china kan sawi tawh khan a thisen changtute kan ni ang leh a taksa nihna thar changtute kan ni angin taksa tlanna thuthlung thar tunah hian hawnin a awm mek a ni. Tichuan I keini chu Kohhran kan hma Kohhran lo piang tawh te ang lo takin Pathian inpuan famkimna thil nung pali hmanga Pathian inpuanna hi keini chuan kan pawm a. Kan unau tam zawk hi chuan Pathian chu thil nung pathum Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Trinity hmangin a inpuang Pathianah minung pathum an ti thin a. Mahse keini chuan Pathian inpuanna famkim chu Pa, Zawlnei, Fapa, Thlarau Thianghlim thil nung pali hi a ni e tiin kan inzirtir a, chu chu kan pawm dan pawh a ni. Tichuan, dan thuthlung kan tih Israel thuthlungah khan he Pathian inpuanna hi a famkim lo a, Pa a nihna leh Zawlnei a nihna hmangin dan thuthlung hnuaiah Pathian a inpuang. Pahnih hmangin a nih chu thil pahnih hmangin Pa a nihna leh Zawlnei a nihna hmangin dan thuthlung hnuaiah a inpuang a. Tichuan chu dan thuthlung chu kum sanghnih a lo vei khan thlak a ni a, khawngaihna thuthlung hawn a ni a, chutah chuan Fapa a nihna leh Thlarau Thianghlim a nihna hmangin a rawn inpuang ve leh ta a. Tichuan vawiinniah chuan chu khawngaihna thuthlung kum sanghnih chu a lo herliam ve leh tak avangin dan thuthlunga a inpuanna pahnih leh khawngaihna thuthlunga a inpuanna pahnih belhbawm khan Pa a nihna te, Zawlnei a nihna te, Fapa a nihna leh Thlarau Thianghlim a nihna thil nung pali hmang khan kan zingah a rawn inpuang ta a. Tichuan Pa ram a ti a, zirtirte hnena Isua'n pindan chungnunga a sawi a kha. Pa ramah a tih chu vawiin hian a takin Zoramah hun chhuain a awm ta a. Tichuan, nangmahni nen a tih pawh chu tute nge kan tih chuan zirtir 12 te an ni a. Zirtir 12 te chu Israel hnam sawm leh hnam hnih aiawh an nih avangin vawiin nia hnam thuthlunga harh te kan aiawh a Pathian Israel te aiawh a Pathianina a lo thlan i zirtir 12 te hnenah Nangmahni nen a tih a kha, vawiin nia hnam lo tho leh tur, hnam siama awm tur te chuan Lalpa chu an fak ang tia Sam ziaktuin a sawi ang khan, hnam siama lo awm leh tur Pathian hnam thlan te aiawhin zirtir 12 te hnenah nangmahni nen a thar ka innia thlen hma loh chuan tih kha a lo sawi a. A zirtir 12 kha tak takin hmana mite kha ko kir tawh dawn lo. Kan aiawh a lo ding an nih avangin vawiinnia aiawhtute kan lo thawh chhuah tawh avangin vawiinnia pa rama a thar kan inlehna chiah hi hmana Isuana a lo sawi a kha a ni ta a ni. Chu chu a sawitirtu Krista nen khan keini hi pumkhat kan lo ni ta a. Isuan buhfang pakhat hi leia a tlak a, a tawih a, a thih zet loh chuan tam takin an rah thei lo, a ti a. Chu chu vawiin niah hian chu buhfang chu ama taksa tehkhin nan a rawn hmang a. Chu chu Kraws-ah khan kan tan khen behin tihhlumin tihthihin a awm a. Chu thihna chu buhfang thihna a zarah chuan a tharin tunah hian kung thar, Pathianin a rawn buatsaih a, hnam angin kan lo tho chhuak ta a, nang leh kei chuan Krista taksa aiawh chhang kan lo chang leh thei ta a, Krista thisen aiawh uaiin kan lo chang leh thei ta a. Pa ramah nangmahni nen a thar ka innia thlen hma loh chuan a ti a kha, nakina a hring a hrana Isua Krista lo kal leh huna uaiin leh chhang a rawn buatsaih tur a ni lo. Pa ram chu vawiinnia a tak takin hun chhuain a lo awm leh ta tih hretu ten a takin kan kil ta mai a. A tak takin hmana zirtir ten an lo kil ang khan chhang leh uaiin pawh chu vawiinniah Pathianin min chantir leh ta a ni. Tichuan hei tunlaiin kan kohhranah Pathianin nikum chho atang khan Ih lawi chaw te min buatsaih tir a, hei Zoram puma Kohhran dinna khua chuan kan kil kim deuh thaw tawh a ni. Chutah chuan Isua thil mak tih tui uaiin a chan tir tih te pawh kha hei lawi chaw sar hmunah te pawh kan ngaithla fo va. Vawinia pawh hian tui thuthlung zentel thuthlung atangin Thisen thuthlung tharah Aigupta ram atangin ramtiam Kanaan Lalpan a hnam anga kan luah theih nan min hruai chhuah a, ram min luah tir a duh tawh avangin heng kan tih ngai loh sakramen kan tih te pawh hi a tak taka leilungah hian kan tih a lo ngai thar ve leh ta zawk a ni. Eng emaw chen kha Zentel thuthlung atanga Lalpan min hruai chhuah tirh khan heng rawngbawlna zawng zawng hi min paihsak vek a. Mahse tunah chuan chu Aigupta rama Israel fate tang reng hi Pathian a ngaih a tha thei lo, a ngaih a ngam thei lo. Aigupta tih duh dahna tuar reng tur hian a fate hi a phal lo avangin, vawiin ni hian a hnam anga ram tiam Kanaan ram min hruai luh a duh tawh avangin chu kalkawng chu a tak takin Lalpan min zawh tir ta zawk a ni. Chu chu vawiina kan sakramen buatsaih chhan a ni a. Sakramen Lalpa zanriah a ni mai ta lo va, kan hun tir lama kan sawi ang khan Israel fate Aigupta ram atanga a hruai chhuah dawn a, Kalhlen kut a buatsaih a, Aigupta fatir thihna laka ta Israel fate a thiar chhuak ang khan vawiinniah hian fatir thihna laka ta chhan hima hum hima kalhlena kan awm theihna turin he rawngbawlna hi min khawih tir a ni tih kha hria ila. Tichuan kan thinlung leh kan ngaihtuahna zawng zawngin koh hei sakramen mai a ni lo, kohhran serh leh sang kan tih ang chi zawng zawng kan sakhuana serh leh sang pawimawh zawng zawng hi ngai thu tak ila, ngai hlu ila, chu chu kan tan damna a nia, hlimna a nia, thlamuanna. Kan chan zel a tur kawng pawh a ni tih te kha i hre nawn leh ang u. Pathianin a thu kan puan chhuah te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.